somriat pangami papakhatin Milian Pathum hneh thu i hretoim mausian mi sompani kanan ram en thlatura atirte zingami kha ani chumirama an thil hmu te chu makan ti hle a chulai ruama chuan anaka thlate anwa hmua en thlatu te chu an rama an kirle nu chuan Israel fa te hna chuan an ni chu mi chak pui an ni a ke ni tan hne theida na omlo an tia an lau thong em ani an zinga chuan lau ve mi lo kaleba chu alo tong chuaka lalpa chu kan hne na omalom an ni chu lau su atia ma se pungkhom te chuan kaleba thu soi an hriat chuan an nui azata ema denlum hial an tuma kaleba thu soi chu an oi du lowa pathian thil ti thein chu an rin du lo bok ani pathian thil ti theina Israel faten an rin du lo awang chuan kumsum li chung thlera awa veitira kaleba ero arinna angai renga ahun chu alo thlengta kaleba chu kumsum ret panga alo nita ma se pathian chakna awangin awang lai ang mei alani achan pol la tur chuan anaka fa te chu abeita an ming chu sesaya a himanale talmai te anni atma a Milian le chakpui an ngo em te kha anni kaleba chuan in chakna in chuang ani thei ke chuan pathian ka pathian chakna ni karin ni tin Milian Pathum te chu abeita chulai rama tang chuan an hatchok ta ani ni tin kanuna hian Milian tak ma chon tur kan nei renga heng kan harsat na te kan lungai na te kan thil hupur em te chu lalpa ma hem nila ani chuan min hne sak vek don alo ni